Hun ri takin mu to lo nuwa le kan ron lan to lo nuwa tun tum chu ron lang le lol maya keima in ka lang tila keima po ka lang tak tak lutuk don lova hei to nan deli ko meka mana kan to na thin mun te to na kan mu mek hi international youth hostel ania heta hian sang ni le pahnih kum khan drama training in kan zukoma tuar puite nen zefir ma puite a pakung te hote nen te kan zukosa ve roi roya tikhan alung len thak em maya heng te le Mizoram house atanga Mizoram house le Mizoram house in kar kan hokong te an tilang mai don taila a thome hei hi thil hmuhnawm tak le thil tangkai tak phei chu ni lo nga mero chu local ve to thin ne lo hre ve to thin ta chana lung len thak ve deuh mai theia chu non stop in headline kar chani ke puri Mizoram house le vasant vihar Mizoram house in kar hi ron tilang don ani engemaw kar ron soi zeu bokanga ole tuna hian Mizoram house ring kan tlan chuak chi a chanakia puri lama tangin vasan vihar kan pandon ani en kong pui hian nuama azau alian tha em maya ani motor kan in tlan pelna konga po alian fel takhian a oma in suboi me loin akal thema chu film khuranga ang reng viau maya len le lama tanga ron lut te anom le thut thina henga wang hian film khur ta ka motor atlan chu anga ya tuilar phe chu hlawm khop mai tiang lai kong te poi ve lama tang le ding lama tang po ding Mizoram ma chun ding lama tang hen tlan pel maya ken overtake don pon ma se lama chun ni ve lova ve lama tang pon ram pel pot maya phut zu kol khop maya chuan tiang lai kong vel hi apeng thua ma hi le lam tangin he ti rong cross tumbok ke ni lam he lam ve lam kan hmuang hen tlan tumbok tiang ka ken sul pel noi maya a hlom na chen po om he tiang lai vel hi kan ding lama hi US embassy nin ka hria US embassy niang a le lam kong le lam vel aso heta hian US visa interview an tam thei amazing lama chuan ti hian ni le hian thalai khom pu yang mu phin ni ringot maya tu po hian US kalan tum tamai mati mai turin in tlar lui zel maya an hmuhnawm ang reng phian maya US kali kan lo chak hlom ani ange chuan hei kan ho akan kal zela hetiang lai kong te nuam phian maya an thian chu speed breaker lian pui main azal zau zong in an siama i Mizoram kan siama pawng eu sang deuh ang ni lo khan atlan chak thei chuang der lo mai an ror lui thei lo speed breaker hian siam thiam an khom mai zal zau deuh hian an vati ti voi kataron ti pawng lo hian tiang chuan an siama an nuam phian maya speed a break thakop mai ti hian kha tuna kan hmuang khan I cycle norten om vea I thela ten hnu ka ti khan kong siren an kalmaya en za to nang reng khop meri nai tak chuan amai ro chu then khata chuan kan kalmaron kaltlang phet tum ang hian om ve zel boka chuan motor khal tlemin I film khura ti ngai deuh hleka amai ro chu khopui dang ang lo takin Delhi hi makatin chu khopui danga chuan mun danga tang min an hmuwa sopa kong kan ma son kong kavat tlan tlang man teng ti tum niom takin driver te ron tlan puat mai ma se Delhi chu na ni velo mi ringin zana he tinai mai tin zebra crossing hi an za maya zebra crossing a kong lo kan ka tum chuan he ta train a roin ro man loka ron ding mai ani
khatiang khan zebra crossing hin za em maya tin nakin lo ka gan hmuanga red light system ve kani wang hian red light a kan ding le thup mai thina mun then kata chuan red light reilo te second som thum te second som ni panga te tiang te ania ma se helai tuna kan red light ton tura hi chuan are yang re kum hei kan traffic jam kan ton na le red light kan din reina thin ber ania telai moti bak ania flyover moti bak flyover ani ta helai hin kan ding re thin khop maya voin hi enge moni an don ni kan phei zeli la kan malo ka hian oma kong sir lo khusum chumi ding lama mi hi kan mu pinari nama hi borok ti thiang lim na na an phu chua ania air pollution na sal tu ka wang hian AQI remla siam thatna an ti hian an phu chuak ania tha khop mai aron ti ser mai two wheeler tlan pe chuan tarmit te hi aron tu go hen aron ti poveka o hei kan van nei don ang hle mai flyover kan tang rei don lo kan tang don lo ang hle mai minute li nga te din mai ko phelai a hian kan tlan tlang thei don hlau mai ati zia lai hi ti ngai na om vak si lo traffic jam na hun pui ania ti chuan an kal zelanga ti hian motor kan ho khom be de grupa helai lo ka hian kan mazona kal zel hi kong pui main road khalita chuan main road sira hian service lane oma service road oma hetuna kan pen phene chi chu kong sira tanga kong main road tlan lo helai han tlan je hi hlongna ang reng viau maya a chan chu helaya service road a kong sira kan tlan hian a pialo ka kan pen do na wangin so lai red light so kan pumpel thei ta a kan ma son red light oma chumi chu kan pumpel thei pa do na ni red light kal lovin red light a ding lovin red light a lo oma ni point ding lovin kan veilama so kan peng phei do na chu bang chuan helai chuan service road a kal hi a fin thak viau ani tian kan kal zelanga kan dinglam mi kan mo kan dinglam mi so main road khan ita ti son in tla thup maya kini chi hian kan tlan tlang zela service lane kan kalawangin tian vela mai kan peng phei don ta anni pon lo thing ve man chi ni thawana amai ro chu kan chak jok ta ti khan tian kan tan zela ti hian lai mun hi RK Puram ania lai hi an soi mangin aizol ko pui mi hring zat ang deuh long mai he hmuna hian omania ading edik lo ka chi lo a then patient Mizoram mi hring zat ten thiam a se lai chu a chiang lo mi zat nge ti sin sas tak record te kan en velo wangin engma ka chiang lo wa enga po chu ni sela mi chuan tam thok atani aizol ko pui mi hring zat te meu chu na mani mele chuan helai hian kan an peng phei lenga ti hian voi chu kan van ni riam mai hei alo green man chi zel mai lai thi kan kal tlang thei zela chuan so ti lai a son Mohansing market oma kan ma hi Mohansing market ni trong chuan kan dinglam mi che tu na hian intra market ti Sunday jan bazar tem nei thina chu kan tlan pel chi a so tilaya son peng thu ma lo omanga chu Mohansing market anita a chu Mohansing market atang chuan dinglama kan kalanga chu kan beng Basan Vihar
lampang pan na ni ta ni helai po kan lo green le chi kan tlang don ani om helai po ri ngel kan ding thina hello green light lo om le chi a ti chuan ding lama kan peng theia kan van nei le mai chuan so lai dewa son le nei fel then fel thap awang hian ti hian ma ni len a chuan duanga chakin atlan theia tin atlan chak lo deuh chuan nungami kan lo kian ve mai boka driver thavak lo kian tu thlat lo de chuan om ve mer tlang puina nin kian thaviawa chu anom ve na ania helai thei hi anom em tu nang lai hi khwa alum lem lo avota chu wang chuan tu man kar chunga AC po mang lem lovin hian kan han chuang nok ka in khar u pangai deuh zawng ama pon lama tang thiram lu thi avot mama duain chu wang chuan ti hian in khar up chungin motora a chuan theia vai ho hin magang reng khopa rin ai takin kholum an ngam kan ti ruin khowot poin lo ngam ang reng pian maya chu wang chuan an fakom ang reng khop solaya son flyover lo om lenga chumi flyover chu munirka flyover te palam flyover ti te ni ta heta hian engmo chen chu kan dingin rin oma kan ding rei lu tuk lo mai theibok alo sen na kha are ang reng to viawa e kan cross phe lenga sota kan velam hi le ding lam en ti hian train motor ong kala ombreng awang hian kan ding lam hi Indra market kan ti Sunday market kalna lam khani tho boka kan velam hi munirka lam kal pheina anita a so lai red light so chia chu wang chuan aron thim che kan kal thei che ti na ni ti hian kan panjela kan thleng trep to a Vasan Vihar Mizoram House Delhi ania kan om na hi New Delhi chuan kal helai vela hi no bang reng pian maya kan hmaloka hian Priya market a oma chu mi hausat phone khom na deuh ni thin kha ma se lo tla chele to tu na din chhole mek ani antia dik tak mo ka selo helai hi kan veilam hi tu na katila na hi pa kania anom kamaya helai phei te hi park vekania Priya park antia gym te oma open gym ang chi te kha oma tin weight han lak na mai tu te po open gym a khan om ve boka ano mang reng khop maya kanom na bulok ania ti chuan tu na hian kan veilama hian Priya market a om ta a chumi kanan soitak Priya market kha oma anwam vere khop maya zanari tuala an buk tual maya katiang chi kha ania chuan dinglamen kan call phei dona helai valley metro station ania Vasan Vihar metro station ania chuan dinglama kan han kualanga chuan kan dinglam chi metro station om boka gate number 1 oma chuan tuna kan velama hian gate number 3 om boka metro Vasan Vihar metro station gate number 3 oma chuan kan kal zela main road apa na kal thei thoa elai hian ma se to ding velama kan pek ang kan luna nom zo ka wangin helai kan ma chi om hi metro station gate number 4 Vasan Vihar anita a helai hian kan luna nom wang kan peng pheya chuan lai den ostan ania hei Vasan Vihar Mizoram House hi anuam me chan chu ti hian auto han lak mai tur te rem chang metro pon chuang don ne ti na rem chang hal maya chu
kan nom ve na ani ti chuan tunin ve lama kan kual le anga kan house bulok a hian Meghalaya house on ve boka tuna kan hmu mek Mizoram house ani Mizoram house chuni ta a chuan helai gate om chho kan tinglama gate om chho hen Meghalaya anom ve thunga kein thenom chia anom thin khop mai chuan helai gate a hian kan han lut chhawanga auto loading tlat mai chen in norson ve mai ang chu hian kan office gate a kan lut kan house gate a kan lut ani ta hian mikwal te pawh kan thlenga dam lo an tam mai a chuan quarters awm boka a chawng kha ani e